Jauran chuan a thian te mak ti hmel chu en kanin a rutna ka pomang mase kamamo chan a zo huna chuan ka in hnuk dawk le mai dawn ani ti in ama dal thei tu engma omlo ni a hria in a thoveng hle a Shiyun chu a chanchin moi lo tak tak an soina te wang chuan a mood off tak chu a thanu chuan a hnem ve mol mola ju kong chu lowin rolin zeb nei ho lo chuan a hmel tha emo chhia emo midang te thu soya in ngat lo tur chuan a hrila mi ten an soya wanga ani na danglam lo tur a hrilin ani na in pom thia mai tur chuan a fui ve bawk Jangwan po in Jauran hne na contract paper pe in chiar chiang tur chuan a hrila party elamin contract an top san du ani chuan a rem lo na a om lo ti le party b Jauran chuan a laklo a ban sana tumani ero chuan bat a nei do na alaklo a contract top sana tumani chuan a hmasabera metar singkhat playground na atlan turani ani lo po in rem siam na a in se angin mimola ni thu a chwa pui turani a to bera chuan midang hne na chaklo zo ka ni zialan tir turani ti ani a Jangwan chu mahuna changa lo let le ani a aril rungai to na apui tling vek to a ani na a chuan contract siam chungchang chu a hne so hle a Jauran tan hnial buai ngai na omlo khopin anor thiam boka Jauran po chuan contract chu a sign ve tamai exercise an lak zo ve le Jangwan bia ka tum chu Jauran chuan zirlai dangkara a hlawa a thian ten thil ei puya an som na po ngai saklo chuan Jangwan omna a arin lam chu a pan top library ya Jangwan in Jauran a hmu chuan arila tram thu a hrila in biak remna an nei fel diam to a Jauran poisa hmang chuan thil an eya library ya a thil lo buai pui Jangwan chuan hmu in Shiyon thalak post dar tu hming le school kalna roll number thleng chuan a lo chui chuak diam to a Jangwan thil ti ol sam thei dan chu Jauran chuan makati in a en vung vung ringot le khazir ti lo hi chu I lo thiam vek ani hi a ti le a engtin nge a chui chwa mai thei ti a zo le chuan a har sa hleinem no pang mai alania chen shi yu mi thalak lungchiat na deuh deuh kan nei ni in ka in soya ka thu soi te o in ka chhana du te chu osam takin min shil mai lom Jangwan chuan lo ti maya an mi zon pa lu na school a chuan Jauran chuan Jangwan chu a hruai ve zela Jangwan ero in a chui chwa sak to wangin a zui ve zel chu a chul na a session lawa a hmel te po I hmu ve chak loem ni ti in Jangwan chuan a som lui ta thawa gate duty anom wangin Jangwan chuan an lu thei chu a in be sei lo viau ma se Jauran za thei lo zara osam takin an lu ta Jangwan in ado soi osam dan chu makati hle zok Jauran chuan an principal fapa anga in soin a unaw nu Jangwan ni chu apa hmu pui tur angin a in soya Jauran chuan principal fapa te ne na basketball an khel ho chin thu Jangwan shilin an chung kolam chu a hra chiang hle bok an mi zun an hmu chuan Jangwan chuan a tho pui tur anga langin ama betu kha ani ti in a in hmel sha tira chu pa chuan Jauran chu a sha lo wangin chen shi yun thlaki nei ang chu ka du vekang a bikin nin Jauran ne na an thlak khan mi mitala soka a ti zui bor bor Jauran na a in hmel sha tir pa a minga soilai chuan a kut mer sak vakin Jangwan poin a ti tur sha in a thil post te delete turin a vau ve nga la a delete lawani chuan ti in human resource director ani to na achanga a sha te mangin a chunga shemna thleng thei sang sang te chu a soi ta par para chu pa chuan a delete tur thu chu a soi ve ngal bok Jangwan chuan a thu soya a record vek ti in a thu soi anga omlawani chuan a khin don thu te chu a soya Jauran anu in chabia ken chwalo wangin Jauran kol lai la turin an school akala shi yunin hmu chuan alo bevat bok li shwai chuan Jauran chu Jangwan nen anom dun ti sha in tlai lama alo le don thu chu a soya Jauran anu chuan Jangwan chu a shat ngai ni lo wangin shi yun chuan Jauran te class ami ani thu chu alo shila
school lampan na bus an chuan lai chuan Jauran chuan school naupang vek an ni wangin Jiangwan hne na chuan naupang ti chong kam hmang to lo tur chuan a ngen Jiangwan nui chu a zaviawa mase a rutna chu a pomsak ve mai bawk Jauranan voice record chung changa vona tha ti thu soi chuan Jiangwan chuan engma a record tak tak lo ti in ti hlo nan chawa soi thu chu a soya kanin shat ma kha chuan hetiang ka ni ngai lo kanin shat nu hi chuan machine gun ang mai kani ti in Jiangwan chuan abula atong du thei big zia chu alan ti ra Jiangwan ni lekha chiare en ve chuan English emo ati chu chemistry lo ni a ni tin school kal ve sia an subject po a hrisang thei lo chu Jauran nui chu ati za hle bok school an thlen chuan shi yun le Jauran nu te chuan an lo ngak reng to Jauran nu chuan Jauran chu shi yun ni lo mei chedang bulla a oma wangin alaka alung oi chia lawa an classmate te chuan engi an soiti ngai to in an lo clear chap class 2 zirlai ten teacher layo a thin rim chung chang an soya an class an teacher lo chuan class head teacher atanga bana tum thu te chu Jiangwan chuan lo sheve a teacher layo chuan a be sei anga a zirlai ten an teacher lo awangin zirna sa turin anor na sa hle shi yun chuan Jiangwan hne na a thil ti te awangin lom thu chu a shila Jiangwan chuan Jauran hne na soi jok tur chuan a lo ti thung Lin Jauran hne na chuan soi du ka nga mai ti in a zirlaya ma son se a du wangin in ngai zon na lam chu lo thu tak pui lo turin a cha ve boka Jiangwan ero in atan chuan naupang chawani thu chu a lo soi thung Liu Yu ba ya mu ralin shi yun chu akal sana Liu Yu ba hne na MP chia thon nun ber chu har ti thu shilin in class sa in zir dan ani wangan yang atia Yu ba chuan Jiangwan nai zonga khosak lo shama du wangin MP chia thon chu an class dan chuan a ol pola ni ti in aya har clear an zir chin thu chu a shila Jiangwan chuan Yu ba ya omdan te thu chu a shathiam lo hle ama fui chin tu zok ni si khan a har sathu a soi khuma wangin Yu bai chu engi mu zong takin a ring hlel to Jauran chu a ho vele anu chuan Jiangwan chung chang chu a zota anin ngai zong em mati chuan anin ngai zon lo zia shilin ani le keite chu in el ringa lom kan ni I du chuan kan classmate te po I zot theyang atia anu bula chuan chutiang chuan soima se Jiangwan chuan a ril ru chu alwa thui viau to principal hu wan weibo a post pakhata mu chuan a mitala hle a director jangbia in meeting nei tura in bo sai tur chuan a shil ngal Jiangwan classroom a alu ralin class exchange system an kalpui tum vek a shat vele velawan lo zota Jiangwan chuan engma shilo ang chuan ngai ven lo ang takina oma Jauran nunga thu chunga a ei tur du zonga soi zat zat chuan Jauran chuan chia hlo ang maya a en anga sha in ama emnia tirti in a zot non le ngat Jiangwan chuan contract ka a om vek tho soin iza lo nan arukin ka shil che ni kha ala ti zuya meli nen chuan class exchange system chu soile in tu wak ma ngonga nei an rin lo tho chu an soya meli in anol pui chuan tu manan twar lawang ma se class 2 zirla ya son wang feng su ti cheberania a ai ti tha kan lama changa an omani chuan ani su class 2 room atangin a chhuak nga lang ati chuan Jiangwan chu a phur ru hle a class exchange system thara chuan class 2 zirlai te chu anga ya thureng big lovin class dangte nen khai khina an zawai zinga ti thadeu hau omna tura ro manani a Tlatop exam an zoni chuan Jiangwan chu Jiangi chuan a zui vat mahun shelok theya angai tlato fangin music competition a atel tum chu atan arin tlak do nem ti azota Jiangwan chuan a hun masa a Jiani chanchin a enna angai toilet nuwa music lam atuya ni phot chuan tel turin lo shil Jiangi po phur takina inbo saya Jiangi ne na athu soi vela wangin Jauran te chan ho chuan an mahun soi sak ve tur chuan an nge na ani na taka chuan an wan khumani ber Jiangwanin atira kumsang ni somni pakhata changa lo kalani ti asoi na kha an oi saklul lo bok
liu yu ba yan jiangwan na mu chuan hel dan tur ringot angai to le a jiangwan chuan bia ka tum lok vek to bok nen a kau sang ta thau a om dan vela wang chuan jiangwan chuan mp3 manga athil ti tir vel chuan a zir lai ati boy sakani chu a ringa yu bai chuan ati boy anga soi chu dik chia shelovin te khin thu mang chuan shilfia tuma jiangwan chuan lo she thiam ngalin mi du in ei wanga ni mo ati a yu bai chuan nyal ngai na shelo mi du in ei ni chuan izir la ya ril ru pe la university in anga in kaldun theinan beizok ta che jiangwan chuan ati a yu bai mi du chu ama ani ti chu a in ring hlel lem lo chutia jiangwan in soita ka chuan yu bai ril ruput mang chu thak dorin homework copy tura pe ngala jiangwan chuan thatakin pass ve se university ya ankal tlan thei chu adu ania jiangwan inu chuan jawran wanga anu in ador akal chil wangin jiangwan ne na jawran ne na an chan chin chu azota ama po in jiangwan chu ring to ma se nutling meu in rul na ani wangin a en liam mai thai bik lawa jiangwan chuan azir la engmai na ti boy phak lo thu shilin jawran chu atan chuan mi panau pang ang chawani thu chu asoya result chuan ni chuan meili chuan an mark sheet a sem dia dia thloma jiangwan chuan na satakin ma son to ma se adu angin ala son tok lawa class 2 room in son thei ngei chu atuma meili chuan lo fuin 24 atanga 8 na a invert thei chu alo chuang hle a jawran ron lut ve in classroom a jiangwan lo la thu chu alom hle jiangwan chu sang taka invora classroom lama a om dai chu a hlawani amak mu za ta zota ama mark sheet en ve a kamak sheet hi ilo enem tia zo chuan jiangwan chuan amak mu za tinatan omzia nei lo thu chu alo shil classroom ron lutin midang po ngai ven lovin imak mu zat ka ron ngai ven chatania kamak score engatan mai ngai ve lawa mu ati chuan jiangwan chuan ati thazok na subject a in ti thei khuma du wang ba ka angai lawa engtin nge kanui za theyang che ti in jiangwan chu nai taka ena jiangwan chuan angai sak ve du lem lawa li shwayan jiangwan ne na vo in classroom duty ani thuron soi chuan jiangwan chuan jawran chu a shil chhonga a chhun thil ei tur thei ngi lo turin a cha non le bok jawran chuan ding hloin midang shata jiangwan ti tura pianga ti sakzel tur thu chu apuanga teacher wang chuan class 7 sirlai te grade mangin chart abwa sai molmol teacher la yo poin en pui ve boka teacher wang chuan azir lai te achhuan viau la yin teacher la yo ero in class 2 wa ati cheberle class 7 na ati chaber te mark ala in thlau em wangin be sei na chu anei sang vak lem lawa teacher wang chuan jiangwan ni mason chakzia chu mu in class exchange system hi director jang ro chwa ani lawa nang le ke in kan ngai to chhuak lo bok principal hu akal tlang hian tunge ti tir theyang ti in zota teacher layo chuan jiangwan chu ring ve deuh thoma se ani angkumin chutiang angai to thleng thei chu a ring lo hle jiangwan in class 2 zir lai le an class te ho an mark score manga an din mun vel azir chan lai chuan teacher wang chuan alo mu a teacher wang sok chu an class ho subject ti chadan mangin alo shilfia bok teacher wang an class exchange system chungchanga zo chuan jiangwan chuan thudik chu a shila weibo kaltlanga chenshi unin boina ato achanga angai dan nei tharni in principal hu chuan weibo alalut ve zak zak ti asha a weibo in thilati theizia sha in principal hu mu ngai turin post asiam hi alo ni teacher wang chuan azir lai no pangin chutia ngai dana nei thei chu makati top theilawa jiangwan ero in azona sha du tak chhana tumlaw ti tur nei wangin teacher wang chu akal san ngal buka jiangwan chuan yubai ne na an mark in thlau dan te chutin yubai ne na chuan Guanhua University chu atan du thu sam ani rengzok mai thei ti in a soya yubai chuan a thiam ang tok in a fui ve bok an thuk helin azir lo em wangin yubai chuan jiangwan adu ti ain puan mp3 po chu a pengam le talawa
dining hall la jawranan jangwani ei tura pektir chuan jang chawan azui ve zela class 2 zirlai chukhom zinga wangfeng jangwan kazanin jangwan chungchanga soina chu jawran chuan angai thaliam mai theilaw jang chawan enga mangai lo tura atina po ngai thalovin an chutna lam chu apan phei nga la wangfengin class 7 zirlai te chu an ni nen te khin chi angai lovin jangwanin amak mu chun tlem te manga an class a omain be seina chu alo nui zatle a jawran chuan kan class ho chu lekha zira kan thaviau lawani mai the ma se zanna an tla chamve law nang chu in class a to berini a chuti chung chuan zanna itla cham hle bok ati khum piap she yunin jawran chu lo khapin wangfeng chuan an class borak in an lo thu a soi mai ti in lo chan ve a jawran chuan she yun laka po a thin rim na chu ain sum zo lova ipa ina chian inei ve lo lo thu a soi te khan katan chuan omzia nei lo nang chu zirlai fel takini ati khuma she yun chian te chu angai sang big viau lo ti a shat le bok ponan chuan nuwa jang chao chuan wangfeng thu soi te kha adik lo hlom to big lo nia a sha thu le jawran chuan jangwan thlawang a hove shima a sha thu chu asuya jawran chuan kan class chunga boina ka siam chin po ani thei ma se midangin min soi ve na chan tur omlo isha thiamem alo ti a jang chao poin a soi tum sha thiamin a chan pa chu adang lam so ta ti hle jangwan na mu rola pan mai tum chu yu bai tel ve wang chuan a top mak thil dang bai pui derin ading da ya yu bai chuan mp chi chu jangwan pe in classroom lam chu apan sana jawran ne na chuan mi nga ina yem ni ati a jawran lung oi lo chuan a ei tur ken chu a mu le ringot dumpling mo jangwan ina ti ringot awang chuan engma po soi to lo chuan akal da ya jangwan poin ama ta na alai ti sha thiam ve nga lin a dor classroom a po chuan jawran chu a dokan bo tlatin alalung oi lo renga jangwan ina ko po chuan a chang mai du lawa anuwa chuan yubai nen an lo omduna wanga a thin rim thu chu asoya a ei tur liawa dumpling siam thar a lei sak po ngai ven lawa yubai kyanga hun mang dai chu alung a oi lo thu chu asoya jangwanin lekha an zir dun ringa thu chu alo soi bok a dumpling le sa adil chuan a pai dai to ati tlata jangwan chuan a rimala sha chenga wang chuan a ril jam thu soin a in ti khongai thlaka adil le chutianga an thil indil vel chu meili chuan a eilo em wang chuan a in son san mak jawranan dumpling ka pe ka elai puwa yubai nen enging emo anin pek vela soi chwale wang chuan jangwan chuan mp chi chu a mu a adu chuan ngai thaturin a ti bok angai thak ma cha in teacher wang class a lo luta teacher wang thu soi lai ya earphone wa ru ka tum chuan aman chang hle da thlari tura ati wangin jangwan chuan la ka lo tuma jawran chuan pek mai chu atum bik lawa college entrance examination and machon turata na seminar an bo sai na hola chuan an lut sapa jang chao chuan meili a hausak tlata wangin jawran chu anunga a chutanga ya jangwan chu ma sa chu yubai bula a chut nga la wangin jawran chuan a eilo mel hle jangwan le yubai 10 lai bo kan soi la yin jawran chuan ring setin a shoka thiana class 2 le class 7 zirlai 10 anin kar chair khat anda ola wangin jangwan yubai bula a thu chu an en chap jawranan a chutna bula ben thuka wang chuan jangwan poin a chutna chu a son wat jangwanin mi pabula chutta minga yang ani lo chuan tu emo in inu bula alo soile palang ati chuan jawran po in shi yun anlam lo hoi chena mu ve a ani chuan enga ma ngai lawa kanin kara engma omtura ngai zia su ati le a mi pa ka chut pui renga lom ati le chuan lu shwai po in jangwan chu alo nui song to program an chan nu loka jangi mp3 lo ripalin azai a record sa chu a play ya a mp3 zonga ain hai boy lai chuan director jang lo kalin aron house ya
a class omna azot bok teacher wangan chanchina shat ve le chuan thil thlen dan zo turin a kal ve nga la a chan po jangi chuan la angai thlachin ti a hresa a competition na tel zo ve le a an zirlai in sorbing turin in rem siam na an lo nei to ani director jang hne na chuan soisak ve ma se director jang chuan skula mp3 keng ho zong te chu a hne na thelut vek tur chuan a shila entrance exam an zo ve le a apek chwa tur thu chu a intiama alo mel hemani chuan poisa choin huam thu chu a soibok classroom an pan lai chuan yubai chuan jiangwan chu alo changa jiangwan in an mp3 director changin a collect vek don ti a shil chuan yubai chu alo thong hle a mp3 chu tu mangai thlak tir lo turin a cha ve boka jiangwan in a chana zona ero a chang mai thei lo thung teacher wang chuan director jang hne na chuan an zirlai kai hnoi thil atelani chuan mansak lo turin ange na a in kai hnoi lo ani ero chuan a submit tir vekang a ti top director jang omlai chuan an mp3 ken ho chu an check sak dia dia ta a chunga thil om in anglo hlom lutuka wang chuan an nui thaw hlom bok director jangin an subject kai hnoi a omemo omlawemo submit vek ro se mp3 te lo po in english chu an pass thei mang ati wangin teacher wang chuan a khom sakta vek jaranan ata apelu chatia jangwan hne na ata ada tha sak thu a shela athu soi shepha teacher wang chu lo let le in jaran chu azo chiang le ngat jaran chuan lam siam ve ma se teacher wang chuan yuba ye mp3 jiangwan ni tan na asyam chu aman ta thawa jiangwan poin ti thei nei heklaw jawran chu lom thu a shil ringota jawran po a in thla shung ve hle